Min kaihhruai sak a. MPF te hi hei ai hian thuneihna nei sang sela rorelna roreltu tur zawn kum inthlan kumah hian thianghlim zawka inthlan hi a awm theihna turin Mipuite pawh hian an thu leh hla te awiin party te pawh hianin zah thiam leh zual ila chuan kan ramah hian sum leh pai a ramsa ang leka inlei theih nia inhriatna thinlung te tin retheih luat avanga rilru pian sualna lungawina te reuh te te tawh khawpa Saia naupan laia thirzai te reuh te an kai a, a len ur thleng pawh a, a ke a thir zai a pal chah tham lek hlin pawh a chhuak thei lo nia inhriat tlatna rilru piang sual tawh a awm thin ang a, pian sualna hi MPF te hian nasa takin hma hi la se a reh theih hi ka ring thin a. Duhthusam-ah chuan Mizoram inthlan kalphung hi ram ropuite tih dan angin unit system awm miah lo. A party khaipa te leh OB te, Chief Ministerial candidate emaw Presidential candidate emaw te awm a, khawpui pakhat lai an lo pe ang mai hian unit system hi awm miah lova inthlanna thianghlim tak awm thei tur hian ṭan han lak ve hi a chak awm tawh a. Chu chu Kohhran zawng zawng te duh dan a ni a, tin chu chu inthlan. Pathian thu lo chhiar ila, Ezekiela bung 22 chang 30 atanga 31. Ram chu ka tihchhiat loh nan an zing ata dai theu tur leh ram chhana ka hma atang tur mi ka zawng a, ka hmu si lo va. Chuvangin an chungah ka thinrimna chu ka leih baw ta a, ka thin urna in meiin ka hal ral ta a ni. An awm dan ngei chu an chungah ka rawn thlen a ni tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni ti rawh, a ti a. Pathianin thu malsawm rawh se. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, kan dampa bial a kan thinlung taka kan hmangaih ve leh eng bial nge i nih tih apianga kan sawi loh theih loh dampa bial, India ram district hnufual, Aspirational District tia an thlan bik za leh tlem te zinga 77 na ni mek chu chhanchhuah tumin he dampa bialah hian party engemaw zat chu He dampa bial khai chhuak theitu ka ni, kan Pathian chakna ring ka khai chhuak ang tia inelna bei mekin kan vir kual a, zaninah pawh keini party tlawmte pawn chu thil chu kan han luhpui ve ni a, Parvatui khawtlangah kan policy te leh ram chungchang kan sawi dawn a. Mi pawi kan sawi loh nan kan lei min ven sak la, a ngaithlatute thinlungah tih takna leh duhfirna in lo ngaithla sela, he khawtlang leh ram leh bial hmangaihna thinlung nena min ngaihthlak sak turin kan ngen bawk e. Kan hunte hnena hlanin Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Hei nizan lamah kang hmunah public meeting street campaign kan nei a, tlai lamah Bawlteah ka nei hmasa bawk a, chhun lam pangah kang hmun Hreichuk te lungphun te Reiek te ka tlawh a, niminah khawnga kan kal a, nizan dar 12 kan thleng a, Aizawl tiang kan rawn chhuk thla a, khi lam chuan chung lam campaign closing kan han hmang a ni deuh ber a, a nuam hle mai a, Lalpa fakin kan lam a, nizanah kan hlasak te kan thusawi te Lalpan hna min thawh sakin min min chhunzawm sak a. A then an hnuk a ulh a, a party danga mi an adviser te an rawn tlan khawm a, ka sawi zawh a, thla te min lakpuiin min thut chilh a, a kan MPF hruaitute pawh an insum zo bik lo va, chutiang chuan kan ram chhung hmangaihna leh. kan bial chhung atana ṭanlakna thinlungin nasa takin nizanah Lalpan hna min thawhsak a. Tichuan, a hahchawlhna tih te kan sa a, kawt laiah hlim takin kan lam a, kan tam hle mai a, Pathian khawngaihna a thleng a, tun thlengin nizan kan boruak lungleng a ngaiin a kang hmun khawtlang mipuite an la kham lo hle tih te text ka dawng ka dawng a, a thlarau lama inhmuhkhawm chakna te hialin an khat. Biakinn chhunga sawiah ka va it em? An a then insum zo lovin a party dang ami atangin ka hming lo puang la, ka in pe nghal e, ka in enroll nghal e tih puan ngai te nen kan ban tawh hnuah ten la puang loh lo a, ex mnf vcp tih te an rawn lut nghal a, chutiang chuan Pathian mawla He lamah chanchin kan lo hre leh a, hemi Parvatuiah hian mi 21 lo inlawm lut ve leh tih kan han hriatin ka Marpara lam ah veng pakhatah an veng te hi thu pangai an hming pawh thu pangai kan inlen chilh chak lutuk a, politics chu hei kan lut chho kan hre ve ta hle a. A, mi 21 chiah chiah bawk an lo lut ve bawk a, kan unit thar te ding a, he ti khanin tun maiah pawh khan chutiang chu veng dangah min rawn hrilh leh a, an a, a lawmawm a hle a, zaninah hian Parvatuiah hian kan nu rawn hruai tum ve ka ni a, kan nuin a kal chak lutuk a, Min hruai ve rawh aw a tia, e hruai ang ka tia. Inthlan an puang thut zawk khan min ti buai ta a, vawiin lamah rei ek chuan chung lamah a kal phah ta a, a chhan chu hei kar khat leh nili pawh kan nei tawh em aw tih vel a ni a, chuvang chuan insem darh a ngai a. Hei kan sitting mla te pawh nupain an kal hlei thei bik tawh lo a, kan tang tlang vek a, hei intihsiakna tha ram hnuk khawih intihsiakna ah hian nupa pawh kan la inpawt then lawp lawp rih a, kar hmasa khan kan nu nen Parvatui chu ka sawi nawm em avangin khawmaw YouTube ah zawng teh a ti a, YouTube ah Parvatui drone a lakna Nge ni Facebook zawk a in dah kha aw, a chung lam atanga lak ka en pui a mawi a ti hle mai a, la kal ve ngei a chak thu a sawi a. Tin kei pawh ka vawikhat rawn kalna ah tang khan Parvatui zunah hian ka uai deuh a, inkhua hi phul heti lai hei tlang nuam tak mai khawthleng in lo inrem dan hi a mawi khawp mai a, in lian lo a in inthurual tih hi a hriat thung a. Khawte reuh tia tlang bawk a awm in hal tlat in rel sep sep reng mai. An khua pawh bal det mai hian awm thin a, nangni chu in ni lo tih hi a chiang a, faina chungchangah pawh rawn campaign viau dawn pawh ni mah ila, in to delh deuh hnena va campaign tiat deuhin beidawn haw mai a awl tih tur khawpin in faina enkawl danah pawh rawn sawi hran hi ngai lo khawp a, kei hi Ka tawng uang lutuk lo turah ngai la, faina ngaina pawl, ram faina ngaina pawlah kher hi chuanin ngaina ia thinlunga duhna tak tak neiah kher hi chuan kei tluka faina ngai pawimawh hi an awm bik angem aw? Khawtlang faina, inchhung faina, mimal faina tiangah hianin ka in dah ru ve thin a ni. Tichuanin hei nangni pawh in fai tha a, tin in khaw chhung PCC kawng in siam te pawh in enkawl tha niin ka hria. Han sorkar ve leh a, han tuaihnum sak chu a, hemi PCC kawng chhoah hianin A chunga black top anga pan mawi deuh mai an coat lehna hi coat dum chho zar ila, ah mark chho ila mawi takin a sir tawn tawn ah ah eng nge ni yellow lane emaw white lane emaw in line rin ila tih hi ah kei Ka dream chiam thin a Mizoram chei dan hi kan zin kual ve deuh nual avang hian Pathianin a mal min sawm a, a mit vir tawk chauh hian kan zin ve ta a, kan rawn hawn apiang hian khawi khua pawh kal ila a chei dan tur vel han mitthla hi nuam ka ti a, amarawh chu thuneitu ah kan tel lo bawk a, amarawh chu phailenga faina kan han ni kum hmasa a in elna cheng nuaih khat. Sengin in el ang aw ka tia, Phaileng khawchhung bik yma te kan han in el a, fai chauh ka duh lova decoration ka duh tel a, khawngaihin mipui thutna tur ang chi siam te, kopang cheimawi te, kawngpui line te nen lam i han bei teh ang u ka tia an chang khawp mai a, lungmawi deuh deuh lui te ah an zuk la a, kopangah an vawm bei a, Khatiang khan rawng an hnawih bawk a, thingphun ngaihna hmun an phun bawk a, tiang chuanin a section tina in el a, Chawngbawla section pakhatna an ni ta a. Chutiang chuan kei pawh a kan veng kan in chhohna lampang te an lo PCC chho ve ta a, heti chen ve deuh ruang hi chu a ni chho ang. Chung zawng zawng chu rawng ka lei a, a ka awmna section a ni a, ka tang ru ve khawp mai a. Rawng ka lei a, a eng tikhan a sir tawn tawn kha lo line vek rawh u tiin rawng kha ka thawn thla a, an line vek bawk a. Chutiang te chuan theihtawpin ṭan kan la tlang a, inkhua hi sei nuam tak a nih vangin kan lo tling ve a nih hlauh a. Pathian leh nangni duhsakna ka dawng a nih chuan ka theihtawpin a chei hrim hrim pawh hi ka cheipui ang chu tih hi ka intiam nghal duh a ni. Chu chu a a lian lem lo bawk a, intiamna angah chuan ka tlo tih thin a nia, kan khua a mi mah Tichuan ka ti a, mi hriat kan hlawh ve det det a, mla pawh ni lovin Speaker leh Gospel Singer ni chunga ka ti theih chuan mla lo ni ve ngat ila chu a har loh tur zia ka hre chiang a. Chuvanga helai kher hi chu damdawi in tia intiam ut emaw Nge ni, sikul nuaih chu ti zat man in mamawh ni a tih ngut ai chuan a te tham deuh bawk a, kha chu ka tiam ngam chu a, a bak kha chu intiam pup pup chi hi a ni vak lo tih hi a hnua inbeih let lehna hi a tam a, kan tih theih tur chin sawi ngam erawh chu ka sawi mai zel turah ka ngai a. Engpawh ni se hei zaninah ka rin phak bakin in rawn kal tha a, tin in lamah te pawh Nge zan khua te lo vawt hret tawh vangin in ngaithlain ka ring bawk a, chungte nen phei chuan a khawpum in min hriat sak tep ang tih ka ring a, vengthlang lam hun thlang deuh em mai a, chuvangin ka lawm tak meuh mipui rawn kal khawm te chungah lawmthu ka sawi a, kan block hruaitu te leh unit hruaitu te min tawiawmna ah ka lawm tak zet bawk. Hei ram hruai hna thawk tur zawn kum a ni ta a, ram tana rorel sak tu zawn kum a lo thleng leh ta a. Tah chuanin ruling party hian kan hruai zui zel dawn tiin a thunei takin min awp ngawr ngawr thei lo va, thuneih nan nei tlat lo mai a. Model Code of Conduct an puan atang phei chuan an flagship programme leh Mla thuneihna leh contract system leh ongoing development kan tih, development kal lai mek tih loh chu a bak kha chu hei kawng laih lak loh lai tih te khatiang ang tih loh kha chu a tawp hmuk mai a. A mla tak ngial pawh khawiah mah chief guest pawh i ni thei tawh lo an han ti hmak tawh a. Chutah chuan tunge an thu ber tir kan tih chuan mipui a ni ta a ni. He mipui lal zia, mipui kan lo thu zia hi ka rawn feel phei a ni. Kan rawn tlai hlau tawh lutuk, kan rawn tlan fua fua mai a keini pawh a chhan chu khilaiah dar khat atangin kan rawn chhuak a. Kan thil tih tur tam nen he lam chuan hnuai cham tlang tum tawh nen khan flag nen a manifesto bu nen Eng eng emaw kha Holdawl kan han riah ve na tur khutah minority ruama chakma unaute chhuat a mutna tur zawng zawng nen a eng eng emaw han inlam khawm chuanin a lo rei thei khawp mai a. Chuvang chuanin kan rawn tlan chak kha Lallen kan rawn pelh hnu hian kan rawn tlan kawi deuh zuai kha kawng ba vei loh kha a lian lutuk kha motor 407 rawn lang thut pawh kan hmu hlei thei lo a, kan intawk rawih mai a. Ani driver khan flag tar enge ni flag tar leh campaign lai na nana chu min lo ngam khawp mai ani pawn va hmanhmawh ve a rawn tih chu tumah kan tawng tha ngam lo nia hi kan ti mai ni. A awmzia chu mipui lal zia ka sawi duh ni tunah hian i lal lutuk kan tlawn ngawih ngawih che. Chief Minister pawn a lal thut thleng a kalsan a. Mi harsa ber varanda ah pawh khawngaihna dila vah vaih hun lai a ni tlat a ni tiraw? KS vote leh Pastor vote hlut zawnga in an lai an tih hi a dik chiah a. Zungawlvei vote leh Missionary vote in hlut a hlutna in an lai ber a ni. Tain zurui pakhat rawn kal se, min han kuah chiam chu min han ti a, a nungchang ninawm lutuk mipui mit kham ngawih ngawihna pawh a ni se. Kan party lam chuanin kalsawn lawk teh kan tih hun lai tak tak a ni. Mahni ruling lai kha ni se chuanin security in kawrh kawrh thawt thawt an ti thei ang a, a tun hunah chuan a ngam awm lo. Engvang nge mipui thlan, mipui siam sorkar a va ni chiang tehlul em tiraw? A fiah lai ber a ni, mipui siam sorkar a nih fiah lai ber a ni. Model Code of Conduct kan han puang chho leh inthlan kum chiah chu. Chuvang tak chuan mipui siam sorkar, mahse mipui sorkar ni zui lo, i hrethiam em? Mipui siam sorkar ni si, mipui sorkar ni zui lo a awm fo thin. Chuvang chuan a hnua mipui sorkar ni zui lo, mipui siam sorkar ni si hi tun hun takah hianin mipui siam sorkar a nih zia hi hrechiang la. Party kan sakhua ngut tawhna, he party hi ka sakhua ni ti tih tawh tih rilru pu ni awm ang fahran a, kan ngheh tlutna kan hmasawnpui chuang miah bawk si lo. Kan fate, kan tute, tuna ka chenna in leh kan khua development han en pawh a, kan hmasawnpui miah loh kum 40 kan lo vawn tawh party te a lo awm thei. Chutiang mi pawh chu i lo ni thei bawk. Khatiang angah khan tun hi kan rilruah ka lal ber, ka thu ber. Kan vaia inthuruala kan veng, kan khua, kan chhungkua. Kum nga chhunga min hmangaih em em tu leh harsat mang an nia khawchhung in harsatna an thlen pawha min ngaithlatu tak tak tur leh Chhungkua ang zawng pawha min ngaihventu leh mimal harsat ni tak tak pawha a rang ranga min ngaihtuahtu tur kan siam hun lai hun hlu lutuk a ni. Chu tak mai chu tunah hian i kutah a awm ta a, kum nga chhung atan chu mi chuan a enkawl dawn che a, chu chu zaninah hian kan thlan fimkhur a ngai tak zet a ni. Ka rawn inzuar chiam lem lo. In rilru zawka kha siam that hi Pathianin a duh tih ka hria. A awmzia zawk chu tah hian a bikin a lian deuh han sawi ila, mnf, zpm, Congress, bjp, Ruling lai han dah hmasa ber lawk chin ila, chung ho chu an rawn campaign deuh fur tawhin ka ring. Chutah chiah chuan ngaihtuah chiang la. I rilru a Pathianin hei chu a chhia, hei chu a tha tih a finna a pek che kal tlang khan kum nga chhunga nangmah leh i chhungkua enkawltu tur i thlan hi. He khawtlang hian tha kan tih rual khai hi tunge ni dawn tih hi tun atanga ni sawm a liam chuan kan inthlang zo tawh dawn a ni. Chuvang chuan fimkhur taka tawngtaina nen kan ngaihtuah a ngai a ni. Pathian khawngaihna zarah hei rawngbawlin kan chhuak a, ka rawngbawla chhuahna lamah Mizoram chhak leh thlang tlang lovin kan bial leh bial dang khaikhin ngei ngei ngai khawvelah kan han awm ta. Chutah chuan chiang taka ka rawn hmuh chu kan bial hnufual zia a ni. Kan thianpan a ti. Kan bial chu Sailo kan hnufual khawp mai. Chhung tih tlan lut ila thei tui leh balhla te leh a nep nawi eng emaw thlai thar dawr han tih ang chi te hi mi khaw kawt chhuah leh a kawng sir a lo awm dul mai bial dang a kan han kal a awm thin hi. A reh hian a reh nghal tlawk tlawk mai ni tia a dik hi ka ti khawp mai. Limbu tui thur thak rawn lei tur pawh hian ropui chhip bazar ah khian lei lawk a ngai a. Kan pabial kan rawn thlen tawh hi chuan serthlum a ni emaw, serthlum tui sap thei tui, engtin kan tih ang, limbu tui, hatkawra tui te nen khawpawn khawdaia thlai thar zuartute lo awmna bazar set Khing khum tung dai tih te, mual thuam dai tih te a sei em em mai a, an thu dul ang te khi. Kan bial chhung han thleng ilang chuan a hmuh tur hi a awm tawh lo reng reng a. Kan lei ve theih chhun pawh mahni thar ah ang ang rawn la a, iptepui nen a rawn zuar a, in tin rawn vak chhuak chin ten an rawn zawrh chhuah hun a thlen a an thlai a lo thar hun kha kan lei ve a ni deuh ber tawh mai a. Chuvang chuan kan bial chhungah hian sum leng vak tlem tur zia hi ka ngaihtuah thin. Chuan kan bial hi keimah chauhin ka lo hmu thiam emaw ka intih laiin inti teh ang. Ka hmu thiam ber anga ka intih laiin a lo ni hawt lo lehzual. Central-in Mamit District hi District India rama hnufual ber 77 naah an puang a nih chu. India rama di chuan 77 na kan nia, Mamit District Pabial hi District zinga Constituency hnufual bera thlan a la ni zui a, kan va van duai em? State kum 37 lai nihna kum kan lo hawlh ve ta Mizoram hian chutih chhunga Phuldungsei Constituency tih leh Dampa Constituency tih a lo nih chhoh char char atang khan mla hi kan nei ve char char, kan nei ngai lo em ni? Nei ngai char char. Amaherawhchu enga tinge District hnufual 77 na kum 37 chhung pawn kan la ni? Chu pawh Mizoram a ni lo, India ram pum huapin. Chu chu a chhan chu thil dang vang ni lovin he bial chhung mipuite rilru suk thlek hrechiang inti em em a min lo awp thintute hian an rorel dan rah ti hian min hmuh tir a ni a. An rorel chu a tha em tha lo em tih chu ka sawi duh lo, insawisel chi ni lo. Mahse nangma thinlungah zawk khan kan bial chhung Dampa bial chhunga kan mla lo ni tawh zawng zawng te rorel dan hi i duh khawp em? A tha tawk i ti em tih chu i thinlungah hian chhanna a awm nghal tih ka hria. Chuvangin kha a chhanna awma kha a ni leh engtin nge thiah theih a nih? Kha chhanna awma kha lungngaihna lam lo ni ta se, engtin nge lawmna ah chantir a nih theih dan? Nangmah i pawimawh a ni. Nangmah. Chuvangin mipui siam sawrkar amah erawh chu party sawrkar a chang leh ta. Mipui sawrkar ni lo hian kan ram hi kum 37 chhung min lo enkawl tawh tihna ang pawh a ni thei ang. Chumi ni vang chuan zaninah hian zpm party hian thui tak thil chhutin enge kan ram mipui ten intodelhna kawnga problem harsatna kan neih chhan tih kan chhut a, kan hotu ten zirchianna an nei a, an zirchian hnua an hmuh chhuah chu thawk rim miah lova pawisa tam deuh inpek thut lai. A trade kan tih an hlawhtlinpui tur eng hna emaw, dawr a ni maw, sawhthing a ni maw, vawk vul a ni maw, ar vul a ni maw, inthlan tir mumal awm lo. A hming a din si a an chhui zui miah loh. Vawk in vawk vulhna tur sing sarih vel dawnga vulh tak tak si lo Monitoring Committee hnena ka vulh ngei a ti tih hrilhfiah nan leh proof na tura thenawmte vawk in thla la pawl lo awm. Chutiang ang submit ngam khawvel Mizoram hi kan ni tlat. Ka thianpa. IT officer pakhatin min hrilh a, Sailo, a mak lutuk. He IT in eng nge ni technology, he technology turu tak mai hi Mizoramah hian kan nei tha khawp mai a, mi vawk inthla a rawn lak nge ama vulh ngei a ni tih va va detect thei, va chhui chhuak thei khawpin khawl hi kan nei tha a. Chutiang khawl chu sorkar hian a hmang duh miah lo. A application, a app chu min hman siam tir a, a hman erawh chu phal lo a ti hmak mai ni. A rapthlak a nia tiraw. Tichuan cheng sing sarih kha vawk vulh nan kan inpe a, amaherawh chu a ni chuan phone lei nan te, kuhva lei nan te, chawlhni zing sa lei nan te, barulh nan te, fridge lei nan te a lo hmang a. Monitoring Committee in a vawk vulh nia a insawi atanga a thla bia an zuk monitor tur hunah an han monitor leh chu thenawm pa vawk inthla zul a la ngam a mawle a ti ni. Chu chu hmannia khat la kan inkawmna a sawi a ni. Chutiang khawp chuan a mipui thinlung pawh hi he sum hmuh thut sem policy hian min ti A chiai hle mai. Kan lo reh thei rei em tawh avangin sum hmuh thut hi kan zo lo ang reng khawp mai a. Chu chu zpm hian a zir chiang char char a, sorkar lo awm tawh hian sing atanga nuai atanga nuai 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 chho zel sem hi a han ti chho hi a ni tih a hmu chhuak ta a. Nichin khan a Mamit A party pakhat party pakhat candidate chuan min thlang tling a nih chuan chhungkaw tinah cheng nuai li kan party in kan sem dawn a tih hi video in Facebook ah ka zu hmu fuh a, hei phei chu nuai li mawle tih hi caption an rawn dah a, kut an beng dur dur mai a, a campaign na kha kan unau bru te ho tamna lenah a ni tih pawh ka zu hmu a. Chutah ka rilrua awm chu kha tho kha Mizo an zuar ta a ni. Khang kha rilrua tunlai hian a tlin hrim hrim duhna politics hi a tam lutuk a ni. Ram khai chhuah tumna ni lo, tlin hrim hrim duhna. Engzat pawh chaw chah ila kan tlin theihna tur a nih chuan ti a sem thut mai. Chutiang ang chu tunah pawhin an rawn ti thar leh ta a ni. Chu chu zpm hian a en vang vang a, a dik thei lo. Hei hi chu kan rilru in hruai sual dawn. Chuvang chuan kut tling loa thawh rimna ni loa. Sum hmuh thut thut hi a hman chhuah lehna pawh a malsawm lo tih Bible in min hrilh ang kha zpm hian kan han en in Mizoram ah hian a thleng dik tih kan hre chiang a. Chuvang chuan keini party chuan thawhrimna leh thlantui kan rawn zuar a. Chumi hmanga nangmah kut chhuak ngeia nuai sing makta duai i lak luh theih a, chu i hahna thawhrimna leh thlantui hmanga i nuai lak luh nuai nuai te chu thinlung a ngai hlu a, tlaran taka hmang lo tura hlutna chang hria a, nangmah pawh economic system ah i lo san a. Inchhungkua leh i faten chu chu a zar an lo zo a, khawtlangin zar a zo va. NR a hmang ringawt mai a, bank account kan hawn ringawt mai hi a lo tawp a. Kan thawh rim rah atanga kan hmuh chhuah ve te, kan thingrem leh almeira nei ang angah dah pawh ni la him tawk tawh lo tih hriat khawpa kan lo pun ve a. Kan thawh rim em avanga a hlawkna avanga account hawn ngei ngei ngai dinhmuna kan din ngei zawk theihna turin zpm hian bana kaih policy hand holding tih hi kan rawn chhawp chhuak a, thawh rimna leh thlan tui kan rawn zuar a ni tih hi ka rawn sawi duh a ni. Chuvangin zaninah hian parva tui mipuite pawh Thawhrimna leh thlantui hi i ngai hluang u. Hmanah mi hian ka lak sawngsak lai te ka pianthar tawh hnuah te engtizia nge lak sawng i sak lai te khan i hming a chhiat theih hauh loh mai tih hi kan sawi thin a, kan lo titi ve thin i chanchin sawi hian i insum theihna te a i invawnna te hi mak kan ti a ni. Heti khawp hian mi hriat i hlawh ve in a nulat tlangval mipat hmeichhiat leh ruihtheih thil angah pawh tlan duh ni la, i tan mi thenkhat te ai chuan kawng a kuak zawk nen min ti thin a. Chuta ka chhanna leh ka thinlung tak pawha awm chu hei hi a ni, thil dang vang a ni lo. Mi hriat hlawh ve tur leh kha album kha malsawm tlak a awm theih nan leh ka hlawhtlinpui ve theih nana ka thawh rimna zawk khan mi hriat chhe te a kan lo hlawh ve hnuah kan hnam mipui tlem tein ka hming an han ko ve thei kha ropui ka ti lutuk a. Ruih theih thilah leh mipat hmeichhiat nun khawnawm chen nasa tliah mai mai a khawh ral atan chuan ka thawh rimna ina sual chhuah hlawhtlinna kha ka ui lutuk a, ka phal lo a ni. Rohna chang hre turin thawh rimna in bul ka tan hmasa a ni. Min produce tu, min promote tu ka pu duh tak Pu Sidin Thanga, hetia nangnin ka hming in lo hriat ve theihna tura Lalpa mi hman kha mihring ve mai a nia, risk la a ni a, ka tan pawh mikhual mi lian tak a ni a. Min buaipuina lama tih tura sawi ka tih hnem zia leh a ka inhmuh danah pawh a tan chuan pi awnah ka chang hmasa phawt em aw tih turin a man min chhawr e ka tihna ni lovin ka tih loh theih loh kawng ka zawh hnem zia te tin kan chhungkaw khawsak chhiat dan te ka tawngtai naupang kum 14 mi ka nih laia kan inchhe lutuk avanga kan inpiah daikal inchhak a serthlum kung lian hnuaiah Lalpa, ka lo puitlin hunah chuan sum hlawm min pe ve hram rawh. Min pe a nih chuan in sak nan ka hmang hmasa ber ang, nuam ka chenin ka tawl lo vang tiin ka va tawngtai hial a. Ka nunau zinga mipa awm chhun ka ni a, farnu pali ka nei, a naupang ber dawttu ka ni a. Chhungkaw chawmtu Mizo dana nu leh pa an tar thlenga enkawl tur, Maula luta nu leh pa te inkara palai hnathawktu tur ka nih ka chhiat chian avangin ka nupui rual awt lutuk tur hi ka phal thei dawn lo va, ka fate berh lutuk bik tur leh mi fate nena an han in fiam khawvelah pawha an inkhualte lemna toys kan tih maiah pawh midang a awt lutuk tur te ka hmu thiamin Ka rilru an a dawn a, ka nu leh ka pa te an lo tar zel anga, an tar huna an chenna tur leh ei leh in tur a that tawk lova ka thinlungna tur ka hre bawk a, chung zawng zawng chu ka tleirawl lai leh Pathian khawina zara mi hriat te kan lo hlawh ve zeuh hma zawng zawng khan inti teh ang album ka siam hma zawng khan ka rilruah hian chhungkua hi ka ngaihtuah nghal em em a. Chuvang chuan kei fapa mal hi ka intiam ta a, ka intiam ta a, tichuan ka intiamna chu fapa mal ka ni a, ka sual lovang. Min duat rawn an hlawh a, fapa mal chu an sual thin an tih hi ka sual lovang ka ti ta a ni. Tichuan tunge ka entawn ang aw ka ti a, kan khuaah hian Upa Tual Upa Sithankhuma fapa Zomuana TV nei hmasa, kan naupan laia cycle nei hmasa, chutiang taka kan naupan laia thingtlang khawsak tha awm khaw lo thei lak ve tak kha a fel em avangin khi pa khi ka entawn anga, Zomuana sual hma chu ka sual bik lovang ka ti ta tawlh mai a. Ani KTP lama inhmang vawiinah phei chuan Pastor Synod hnuaia a ni daih tawh. Chutiang ang chuan elpui ka nei a, chutichuan ka chhungkua hre reng chungin theihtawpin thing ka puin a put nge phurh hlawk zawk tih enchhin nan te dawrawn nen nghawngkawlin ka phur bawk a. Zingtui kan nghah ah chu unau farnu pali nei mah ila tui chawi rual thah. Anmahni rualin ka tho va, anni vawikhat kal leh anni vawihnih kal leh ka vawikhat kawh a inang tiin keimah ka inhrem ka inhrem a. Aizawlah chutiang chuanin ka ute avangin ka awm ve thei hram a. Nikhatah tui vawi 20 te ka chawi a chhuat leh a inchhung bungraw tih fel ngai zawng zawng ka ti fel a, chung zawng zawng tih zawhah sikul ka kal a. Anni in lo khawsak a lo tha lo ve deuh a, kan awmpui thei tawh lo che pasal lamin min ti a ka pawm e, an harsa ve a ni. Ka first cousin in min la leh a, ka va kal a, a hnenah chuan ka awm a, ka awm atanga kum khatah chuan septicemia in kar khat chhungin mi thihsan leh bawk si a. Khawnge ka awm ang tia ka ngaihtuah laia ka tawngtai a, Phailengah ruang kan phum a, a nupui nena kan han haw chho va, a inluah man petu ber a thih takah chuan khawnge i kal dawn kan intih tawnna lamah an in ka haw leh mai ang ka nu te in a tia kei min zawt a, ka nu ten la tawngtai mek ka tih ringawt lai khan A thiante thinlungah Lalpa a lo thawk a, ka u min thihsantu ka cousin thiante ka la hmelhriat loh te chuan min la chhawng ve ta a ni a. Chutiang chuan min la chhawng ve a, miin a awmpui ka ni ta ngawih ngawih a. Ka hmelhriat an ni lo, ka hrawk chawmin pawl 12 chu ka zir chho ve a. Inthlahrung reng reng ka awm a, ka nu ten min rawn tlawh a, mi dik tak kan hmelhriat ngai loh te ina awmpui ka nih vangin zan khat pawh an riah in rei an ti a. Thlai thar awm vang laiin min rawn tlawh a, min awmpui tute ti lawm turin thlai thar an pe a, tukah an haw leh thin ka hmuh te chuan rilru a ti nain fapa mal rilru nat tur zia chu in hria ang. Chung chu a lo nih chhoh laiin Pu Sidinthanga'n ka zai a lo hria a, min lo zawng a, album siampuiah min sawm a, ka thinlung a zam em em a, kan siam a, Miss Mizoram thlanna Saiha leh Lungleh kal rawh, hmeltha hmangin ko chhuak rawh min ti a, a minute kan chhut a, koh chhuah tur nula ho khan lo chhuak kim hmain ka zai zo hman ang tih ka hlau si. Chutiang chuanin kan han practice thul. Thil huphurh awm tak tak miin a awmpui tlangval khan ka tawng a. A tawpah Pathian khawngaihna za rin loh taka kan album siam chu a lo arh ta hluai a. Kar lovah Mizoram record a rawn break a. Rin loh lutukin mi awmpui tlangval, a thenawm awmpui nula te nen bak a inhmu tai ngam lo khawpa rilru tih hniam a awm kha. A sikul kal laia a star te pawn an star duh miah lo kha eng emaw zawng tak khan min rawn hmu tai ve tlat ta mai, in hrethiam em? Min lo hmu tai ve ta a, mak deuh maiin tlangval lak lo lutuk a kha ka van nei ta phian chho mai a, nun chhiatna chan sang lutuk, zan khat a cheng sing hlawh bawk si. Ka riahna hmun IB vela nula tam tak rawn kal karah leh signature leh thlalakpui karah hei hi va che lo ve tia organiser te biak ruk tira zankhat hun han hmanpui theih tur tam tak awm karah chuan Pathian khawngaihnain ka inveng ve hram hram a, ka inven chhan enge kan tih chuan thawhrimna a lo hmasakna zawk a. Pathian hriatna hmasa leh thawhrimna lo hmasa zawk ka hlawhtlin theihna tura ka kawng re theih thlak lutuk khan kha ka hlawhtlin ve na kha zan khat thil thu ah tlaran mai tur leh hmingchhia leh Mi thinlunga ka tin zawng tak a ni, ka rin ang a lo ni lo, min ti leh thut tur chuan ka inphal tawh bik lo. Theihtawpin Lalpa ka au a, vawiin thlengin Pathian chuan min chhan himin min la veng ta. Hemi ka sawina chu thawhrimna hmasa hi pawimawh a ni tih ka sawi duh a ni. Thawkrim ang u. Thawkrim ila kan thawhrim ina a hlawh chhuah hi kan ngai hlu dawn nia. Min pek thut thut hi chuan min khai chhuak thei lo. Sem thut thut policy hian min khai chhuah theih loh zia chu kum 37 chhung en en chhin a ni tawh. A sem policy buaipuitu party kan unau Congress leh mnf in lal chhawk ve reng te pawh hian a bul tanna ah kha chuan mipui min khai chhuah tum chuan theih tawpin ngaihtuahna chu an seng a, a kalphui tur leh a bawh zui tur ang chi ah pawh bu chhah telh tawlhin ruahmanna ram mipui tan pawh an nei a lawmawm lutuk. An ziah chhung rei dan te, mithiam an rawn kual zia te, rama intodelh theih nan leh ram mipui rethei kai chhuahna tur atana ngaihtuahna an hman zia te kan tluk lo reng reng kha mi zawng chuan amaherawh chu chutiang chu an buaipui lai khan zpm pawh a la piang bik lova tichuan an buaipuia chu an han ti ta a, an han sem dawn thin a, Mizoram mipui kan tam si, kan rethei si. An policy ah leh an inzawrh danah khan chhungkaw tinah tih ni thin bawk si. Chhungkaw tin kha Central in Party Flagship Programme fund a rawn pe bawk si lo. Central chuan eng sorkar hnenah pawh department hnathawk te hlawh tur te, ram khai chhuahna tur atana Central scheme pawisa rawn lut te. a dik taka hmang tura tih chauh a ni a. Kan sem ang tih kha central atangin eng budget ah mah a awm ve lo vangin chu kan sem anga an tih chu central in department tana rawn pek te, zirtirtu hlawh atana rawn pek te, tin chutiang zelin tar pension atana rawn chhun te, pensioners ho hlawh hrim hrim atana rawn dah te chu an flagship programme a kan sem ang an tih ah an han pawt peng ta tak tak a, kan sikul zirtirtute pawn thla li lai lai te hlawh an la ta lo mai a, sem thut chuan min va ti buai ta em? Inthlan dawn hnaiah an han sem thut phei chu electric bill an ti sang awk mai a, electric bill tih san awk na a bill rawn lut atang khan mipui electric bill chawi atang khan an sem policy tura mi pawisa an han pawt peng leh ta bawk si a. Tichuan mipuite chu tih retheiin kan awm a, nek chepin kan awm a. Chutiang ang piah lamah chuan kawngpui atana fund rawn kal ang chi zawng zawng te pawh chu sem policy ah pawh pen a lo ni leh a. Kut hnathawktute tana an tih pawh sem policy ah pawh pen a lo ngai. Engvanga pawh pen ngai nge? Central ah sem policy hi budget a awm lo. State sorkar theihna tura party in an policy siam chawp a nih avangin Central in a pawmpui ve lem lo a, mahse an tlinpui tak miau siah chuan sem ve ngei tumna lamah department sum an pawt peng ta luih luih a, tar pension thla khat a cheng sangkhat bawr vel lek pawh thla tin pawh an pe thei tawh lo a, chutiang khawvel chu kan lut ta chu a nih hi. Chung zawng zawngah chuan zpm hian vawi khat mah mawh kan la phur ve lo tih erawh chu ka sawi duh. Chuvangin zaninah hian sem policy an buatsaih lai khan ram tana tha tur chu an ngaihtuah e ka tihsak hi pawm ula, mahse kan ram tan chuan a lo fail ta si a, haw u, thawhrimna leh thlan tui zawk hmang hian kan ram hi khai chhuah i tum teh ang u a tiin Parvatui mipuite inkhaw en pawha khaw inlungrual leh inkhaw en pawha hnathawk nasa an ni angem aw tih han en reng reng pawh in leh lo han en pawha chhe zawk zawk awm miah lo hi engtin nge heti hian in tih theih bik tih lai hi ka ngaihtuahna a awm thin a ni. Inkhaw thenawm khua nen ka compare chu hian Parvatui hi in fak awm thlawt ka ti. Khaw thenawm ten min lo ngaidam lawk sela. Khu laiah minority ruam han lut leh ngat phei la, luh hma atangin kan chau, a kawngah min thlei nasa lutuk. Kan Chief Ministerial candidate Pu Duhawma khan chuan hnuai min han fanpui vek tum hetah pawh hall ah thu kan rawn sawi kha, khami tum khan Khawro rik rawk laia puk zing pana kan tlan lai phuldung sei leh puk zing inkarah kawng chhe lutuk maia kan han tang kan han ding tawp mai kha a rilru hi na em em mai a. Phailengah min hrilh chu inbial chhung chu A va mak em em ve mawle. Mi bialah chuan a lo berah kawng sirah tal side drain a awm a, nangni chu kawng laiah side drain a awm a a ti ni. Nia, mi bialah chuanin a lo berah kawng sirah tui lian luan kawr a awm tak tak a. Keini bialah chuan kawng laiah tui luan kawr a awm a. Tuiluan kawr na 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 chu hel a lo ngai si a, kawngpui kha kawng sirah kan han hel ta thin a, a buaithlak em mai a. Chuvang chuan kan rilru kan siam a va ngai em he kawngpui chungchangah pawh. Dam pangngai Aizawl nula tlangval leh nuchang pachang rawn zin ve pawh hi dam pangngai hi. Marpara an va zin hi ka thiante hi inbial kan zuk zin a tih hi ka tawng fo mai a. Marpara va thlenga han zin tawh hi chu ka kal nawn leh tawh lovang hian ti hmak mai a ni. Kan bial chhung kawng rapthlak zia hi an rawn sawi uar thin lutuk a ni. Kei pawh hei ral atang chuan kan rawngbawlna atang te pawn kan bial hnufual zia hi chu phaileng te, A lal len te, a thleng saithah thleng pawh kal ila kan hrethiam kan ti ve viau nain ding tur tak meuha kan han awm ve a, a kil kel a fan a ngaih taka kan han fang ngat phei chu. Kan bial chhung kawng kan han tlan tak tak phei hi chu ka tawng mawi lo ni suh sela, a piahah hian khua a la awm tak tak ang maw tia inzawh hi Mikhual tan chuanin chu zawhna chu a awm ang tih i rin theih khawp hian khaw dang hi awm tawh lo hmel ngawih ngawih a ni. Kawng thenkhat han kal phei hi chu kan rum a, chu chu kan vai a hriat a ni. Hei hi siam that thei ni em? Hei aia quality hianin black top hi a ti thei em? Thei e. Engtin nge kan tih ang? Nizanah kang hmunah ka sawi tawh. Kei chu Pathian khawngaihna zarah leh nangni zarah ka lo tling ve nih chuan kan bial kawngpui ka khawih hian JE Supervisor an ni thin kawngpuiah chuan chung chuan contractor nen vil dunin contractor hnathawh a zu supervise a zuk enkawlpui thin a. Tah chuan contractor ten chutiang khati zat eng emaw lo pe in An kawng khawih lai kha sorkar ah a tha tawk e a ti a hriatpuina a lo sawipui thin. Chutiang ang piah lamah chuan hetah bill lak dawnah bill khawihtute kan engineer thenkhat te ah contractor hnenah chuti zat khati zat tih lo dil a tam lutuk thin. Chumi piah lamah A Minister, a PWD a ni maw? A bialtu mla emaw in chuti zat khati zat tih hauh a lo nei leh bawk. A hauhtu kha han ngaihtuah ila, Minister in, a changtu Department Minister in hauh ruk an nei thin bawk. A bialtu mla in hauh chin a lo nei bawk. A supervisor in hauh chin a lo nei bawk. Contractor in hlep ngei ngei turin ama hna ni angin thawh ve ngai bawk. Chung zawng zawngin an dil tur hre chunga contractor in hna an thawh chuan A DPR ah nuaih sangkhat zanga ni ta se, a zat ve dawn thaw hmang chauh bakin kawng kha khawih theih ta miah loh mai a. Chuvang chuan development kha a quality kha a fuh thei tawh reng reng lo a. Bitumen ngai zat te, alkatra ngai zat te, balu ngai zat leh rawra ngai zat ang chi zawng zawng te boulder phah chhah dan tur khang inthuah pasarih bawr velina kawngpui tha a siamna tura tana a project an siama estimate ang khan a half dawn thaw chauh a an siam tak avangin rawra tam zawk an cut a ngai a, balu tam zawk cut a ngai a, alkat rapawt nghettu leh bitumin a kawngpui ti dum tha hlarh leh ti ban a A fur nikhua pawha tuihawkin a len mai mai theih lohna chartu turte ho han changkhawm tura a ruahmanna awm sa hetiang ang a tih chuan kum nga he kawngpui hian khawih that ngai lovin a daih ang tih a ziak lawk vek a awm kha a chhe ta em em mai ni lo hlep tum an tam lutuk a. Chumi avang chuan a ni an rawn khawih ve a, mahse motor 800 zang te pawhin an chil a, a var phei nghal phuar phuar mai a ni. Engvangin a bitumen mix turin a hneh tawh lo, eiruk a ni tawh. Lungchan zawng lab technician hnenah he kawngpui siamna atana lungchan zawng mamawh chu a chan zawng tehna sangkhat ni ta se, chan zawng tehna zanga pawh Lab technician lamah pawm loh theih lova pass turin an han ti ta thin bawk a, kha kha chu a chan zawng tehna kha chu ka phuah chawp a entirna a ni. Chutiang ang chu a lo ni a, kha lung chang lo lutuk, lung no lutuk, sorkar pawhin a pawm loh, a tlang dung mipui pawhin a kan pawm loh hmang khan black top luih kawng siam luih a nih phei chuan Fur vawi khat hian a va ngam chiang em tiraw? Chung thuah chuan Pathian leh nangni khawngaihna ka lo dawng a nih chuan kei chuan an khawih tirh atanga kilometer pawh a tlin hmain ka zawh ang a, a quality check tur hian a vilin ka vil ang a, supervisor kutah ka ngaih a tha mai dawn tawh lo. Kan ram chhiat zia hi ka hmu chiang lutuk. Kawngpui tha ah Pathian khawngaihna in ka pawisa ni hauh lo kohhran te kohna in ram ropui ah ka tlan ngun lutuk tawh a. Ka chhungril ah hian kawngpui tha at chilhna hi a thleng a ni ber. Chuti khawp chuan Pathian khawngaihna zarah kan lo tling ve a nih chuan kan bial chhung Kawngpui tan hian phuba laksak hi ka chak a ni. Mipui kan rethei lutuk. I hre vek a ni. A nihna takah chuan emergency tak taka damdawi in a tlan tur pawn tlan chakin an na bawk si, tlan muangin na lai mek kan phur bawk si, a tlan chak theih bawk si lo. Heti em em te hi chu hei aia tha tih dan hi a awm. A bial tawh tu, min lo bial tawh tu zawng zawng te pawn kum nga chhung te kum sawm chhung te bial fan a tlan kual nan an hmang ve tho thin si a. Engtin nge heti em em a kawng chhiah ah hian an bial hi kum nga te kum sawm te an bial peih le, an zin ve reng peih le ti lai hi ka ngaihtuah thin. Mara chu han ngaihtuah chiang la, car tha a chuan lo nawm zia chu ka chiang tawh. Tuna kan car rawn ken lai hi nuai 25 man vel a ni a, mahni khan Bolero in ka rawn kal thin a, hei hi nuai 25 man vel a ni a, Bolero nuai 15 man bawr velin kan rawn zin thin a, 12 bawr velin. A a innawm hlei zia chu car tha leh tha lo chu. Chumi kan sawina chhan chu Bolero ah kha chuan ka indawm reng a, hetiang mi thing reng a, he laia mi vawn tur ka vuan bawk a, chutianga kan han bial kan han vil tak tak ka hah hnawp a ni. Mahse hetiang car ah kan han chuang chu ka hah reng reng lo, ka dam thlup a, mi vawn a nghetin a nuam lutuk, kawng chhia lo cho lutuk. Ka sawi chhan chu, chuti taka rei an lo mla in an lo vil tawh a, kum 37 state kan nih chhunga he bial chhung mla tawh te hian an lo vil ve ngar ngar a, kawng chungchangah kan bial hi vawi khat mah phun loh lai tu bialah pawh kan la nei ngai lo. Phun lo lai kan nei ngai lo. Mahse, phun ve miah lo a kum nga kum 10 min vil a, rawn vil a rawn tlan ve reng ti hian enga ti nge an nat ve loh kan tih chuan an bial vilna kar a man to in a tha tawk a, keini khaw kawng leh bial chhung kawng hi chhe eng ang mahse an kar man to nen chuan a lo zuam awm bik a ni tih hi hetiang a ka han chuang ve chi hi ka hria a ni. Hei hi ka ta a ni lova, ka hawh a ni a, man chawi a ka hawh a ni. Ka nunaupa pakhatin hei hi a thlawnin min hawh tir leh a, a hma Bolero mi kha ka hawh a ni. Chutiang chuan bul kei pawn ka rawn tan a ni. Ta tang ringawt pawh ka hmuh chhuah ka sawi tur ka sawi awmzia chu nang leh kei mipui chu Pickup Bolero ah te, ah four wheel Yoda kan tih ah te leh 407 ah te kan tlan a, a sawh hi na lutuk. Kum engzat nge he mi sawh ah hian kan lo tlan tawh tiraw? Sumo sawh te nat a nat zia chu. Chu mai lo, heng laia tual chungin a kan car nei ang chi, heng car te hi kan bialtu mla thin te bial lo vilna car nena a insawh zawng chuan, Kan bialtu mla tawh thin tena car ah he bial an lo vil tawh thin na car ah hi chuan emergency pawn dam lo na tak hi tlan la nuam pangai takin Aizawl hi kan bial chhung kawng chhia pawh i thleng tho tho ang. Chutiang khawpa tha a bial an vil chuan kawngpui tha mamawhna hi thinlungah lo awm thei reng reng hleinem mawle tih hi ka rawn hmu chhuak a. Amaherawhchu bial mipuite kan na tlawk tlawk a. A mak a mak a rang a tlan turin zan laiah kan han dam lo va, thenawmte kar awm chhun chhun kan hawh a, kan han tlan chak dawn ngawt a sawhna lutuk a, kan dam lo phurh ber kan sawh hlum ang tih hlauhawm khawpin a phurtu nen damdawiin kawtah kan chhuak zawih hnak mai ni. Chutiang khawp chuan he bial chhung hian kawngpuiah pawh kan va han vanduai tak em. A zarah kan lo tling ve nih ngat chuan head load a kan tleirawl lai chhoh zawng zawng a buh chhek thang, thingphur leh pu thang darah te ka lo ni ve tawh a, retheihna leh retheihna avanga damkhaw chhuah khelhna tura kan Feh kawng chhiat thin zia kha ka hria. Tun thleng hian a nih chin pawh la awm zel a, hma kan sawn em em e kan tih rual pawh hian hman nena khaikhin chuan kan sawn chiang e. Mahse kan tun dinhmun leh kan sorkar te sorkarna an chan rei tawh dan en chuan a la dik thei chuang lo. Chuvang chuan link road tha hi kan va mamawh em tiraw? Link road tha i thlai thar phurh chhuah theih ang hi eng ang pawn tam mah se chhip phurh chuan a to tak tak thei lo. Eng ang pawn kuhva rah kuhva kung nei lian tha mah la link road a that loh chuan a rawn leitu tur vai hnenah i hral to thei tak tak chuang lo. Tik hmun tut ruamah tam tak kan nei a, kung eng emaw zat hralh rual a ding fur mai a, link road tha awm loh vangin a to thei chuang lo. Dara puta han hralh ngawt chuan an lei to thei tak tak lo a, keini pawn hma kan la chak thei bawk lo. Chuvang chuan link road tha kan va mamawh tak em. Tin chu link road pawh chu muangchanga central fund atanga keini aspiration district ngaihtuah ngai bik district puala a bik taka central in fund mak ta duai vaibel chhe zaruk chuang a dah khu in ti teh ang. Nizanah a dah zat ka hria a, vaibel chhe zaruk chuang a dah teng te khu a hmangtu tur aspirational district ngaihtuah ngai bik district te chhungah hian a dik taka hman a nih chuan kan va han kang dawn em? Kan hre lo a ni, kan hriat loh hian an hmang nasa a ni. He nizanah a sawi hi nuam lo a, inrel kan chang ang tih ka hlau a, nizanah Aspirational District kan tih ngaihtuah ngai bik district chhunga constituency hrang hrang te insawm tur vaibel chhe zaruk pawisa awm sorkar ten an pawh pen dan te A hman turna hmun ni lo department dang te an pawh pen dan te chu nizanah bjp atanga rawn lut Central bjp te nena indawr thin leh Central atanga North East a budget rawn lut hre chiang ngawih ngawih Headquarter a zpm a kan lawm luh tak Pu Bruto a Bru mithiam leh bjp hlun Central mi pawhin a an hriat Bru hming aiawha mla candidate tura an nawr ve ngar ngar, an nawr hlawhtlin theih tak loh leh a daltute an len em avanga beidawngin zpm tun thawh tan a rawn zawm ta khan kan inchhung ngeiah nizan hmasa khan min hrilh a. Keini Unaute u, a nihna takin hmang ila kan va kang dawn em? Kan rual awhna hi phuhruk a va ni dawn chiang em? Chuvang chuan kan harh a hun a, kan party rilru ngun thin kha dah tha ila, kum nga chhung tuna sorkar lai hi bial tam zawkah kan lo en thlain kan bial ngeiah pawh kum nga chhung kan lo en thla ta. Tuna kan bialtu pa Parintluangan a enkawl dan, kan bial enkawl dan hi a tha zawngin lo chhinchhiah ngar ngar ula. Tichuan kum nga chhunga thil tih kha lo chhinchhiah ula, kum nga dang awm leh tur hi keini party-ah, party aiawha kei ka rawn din takah chuan kum nga chhung hi hun min han pe ve chhin ula, tunge thawk tha zawk tih mi han fiah ve lawk turin ka duh cheu a ni. Hei hi in thu a ni, in duhthlanna a ni, nawr luih theih in ni lo, sorkar laiin. A nawr lui thei lo che u. In duhthlanna a awm a ni. Kum nga chhung hi min han en ve chhin ula. He khawtlang tan leh bial tan leh in chhungkua leh i mimal tan hian tunge thawk tha a, tunge development pe tam tih hi Kum nga danah hian test test thei tur hian mipui hian duhthlanna nei ni lovin thuneihna kan nei. Lungawi lo chung pawha a kum tluan a kum tam zawk term khat kum nga chhunga kum li chhung lungawi lova kan awm pawha kum ngana inthlan kum a lo ni a, thawk leh khata sum an han sem thut te, Thawk leh khatah min a han hmangaih thut te, a taka maw ti theia kan thinlung sal tanna ram kan thleng tawh a nih chuan thluak suk sakin kan awm tawk tih hi hriat tur. Chuvang chuan heti hian thufing ten an sawi thin, mifing ten vawikhat min an bum tawh che chuan an bum che chuan i va khawngaihthlak em tiin an hnem che ang a. Thiam lo an chantir lo cheng a, a bumtu che an dem cheng a, mahse vawi hnih a ngai a mi bawkin a a bum nawn leh che nih chuan an dem rawn tawh che ang a, khawngaih aiin i chawh tih leh mi a tiin an sawi tawh ang che tih hi mifing te thusawi a ni. Zaninah pawh hian kan vaiin kan ram awmdan phung hi en ila, Kan ram mipui dinhmun en ila, kan bial tlang dung thlir bawk ila, kan chhungkaw dinhmun en bawk ila, eng emaw chinah bum hi ka tawk ve nge, hmangaih ka hlawh tih hi inhmu chhuak turin ka ngen duh cheu a ni. Chuta inthutlukna zawk ngei chu lo. din chhuah puiin he inthlan awm turah hian i vote tur dik tak hi i hmuh chhuah hmangin vote turin ka ngen che a ni. Tin hei ka ngaihtuah thin, insak tanpuina te hi Kan han sem thin a. Naupan laia in tha lo a khawsa, lei vuak zawl chhuat a awm, a chung mau hnah leh a bang dap a khawsa thin kan ni bawk a. Chumi ka rilru nat avanga Pathian hnena in tha dil ka ni ka tih kha. Chutichuan love song kal tlanga ka han sak khan Pathian chuan ka tawngtai na chhan a nih thu min hrilh nghe nghe a ni. Tunah hian sorkar kar atangin in sak tanpuina te hi a awm a, first installment, second installment, third installment a awm a, a vawikhatna ah sing nga in lo la ta sela, in an han thiah tir a, kan dawng ta e an tia in an thiat a, chhung line vai leh mahni in hnai vai ah te an han in beng bel lawk a in sak chhung chu tiin amaherawh chu second installment dawng leh turin a kum an han nghak leh mai thin hi chu Mi in hnuaiah kum khat chuang an awm a, ani in a ban an han phun ve ang ting tang a, installment rawn kal leh kum khat nghah a ngai a, sorkar in politics khelh nan a hmang a, kum khat hnua dawn leh pawhin a khar pum thei si lo va, an la luah zel a, a kum dang leh an nghah tir a, a pek tlak tak tak phei chuan kum nga inthlan dawnah an han pe leh thin chu kum nga chhunga innuaih hnih Man bawr vel, nuai khat leh sing ruk man bawr vel han sak zawh chu a va na em tiraw? Chutiang ang chuan development hi politics khelh nan kan hmang thin. Tlin hrim hrim tumna atan development hi kan ti khawtlai thin. Chu chu zaninah hian haw u. Mipuite'n kan siam sorkar hi mipui sorkar a nih theih nan duh rum ve deuh tawh ila, au chhuak ngam tawh ila, hetiang te hi thalai zanin a rawn kal te, A ngaihna hria leh hmu chhuak tawhtu Parvatui thalaite hian au hla ah nei ve in huai takin i han au ve tawh ang u. Zanin nu chang pachang in rawn kal rualin thalai in tam zia ka hmuh hian thalaiten ram in rel bawl dan leh in kaihhruaina kan tih hi kan ngaihven ve tan ta tih ka hriat hian ka lawm a ni. Parvatui thalaite in harh tih ka hria a ni. Khaw hrang hrangah ka kal a, thalai an va harh em? Thalai an rawn ngaithla kiau mai. Thalai hmel tha tak tak, nula tlangval hmel tha tak tak, party lampang thu leh hla ngaithla tun hma a awm ngai lo kha tunah chuan public meeting leh street campaign ah an thu ther fur tawh a. Hi an chhi ran a, Social media an en chilh nghal bawk a, tu hi nge kan ram rawk a hmangaih tur tih hi a zirin tunlai thalai hian an zir chet chet ve tawh a ni. A va lawmawm em? Chuvangin hei ka ngaihtuah thin, kan lo va han ri thei em em vele tih ka hmuh chhuahna chu opinion poll ah tunlai hianin tu party nge chak a i rin tih zawhna youtuber ten an han nei a, Ka sawi a sawi tur pawh ka hre lo, politics lam hi ka ngaihven zawng a ni lo va, ti chungin kawng sira inrinni zinga thlai thar tlem te an neih va zuar te, thingtlanga khar a zuar a ei chawp zawng ten an ngaihdan an sawi ngam lo, ngaihdan pawh ka nei lo te an ti. Ngaihdan hi an nei reng, sawi pawh an chak. Mahse, social media ah an hmel a lang dawn tih an hriat khan hlauhna in an khat a ni. Engvangin? Ka sawi anga min lo chhinchhiah ran anga, kan khawmi ten min lo hmu anga, ka ṭhan zawng hi chak leh si lo vanga, kum nga chhung ka mamawh ang sawi ve tur pawhin an phalin min ngaihven leh awm si lo va, Tawng lo law law mai ang tiin ngaihdan kan neih pawh hi sawi ngam lo khawpin ngaihdan kan neih reng pawh ngaihdan ka nei lo tiin kan khurhna leh kan retheihna avanga kan dawihzepna hian min awp bet a ni. Tiang chuan engvangin nge kan awm kan tih chuan kan intodelh loh vang a ni. Intodelh deuh Aizawl nuchang dawr muk tan mai, thlatin a hlep pawh nuai hnih tha a ni tih hriat reng reng dawrah YouTuber a lut a, ka pi tun kum inthanah hian thingtlang mipui ngat phei chu kan tlem lutuk, hetah pawhin opinion poll rawn la se, kan inhlawh lai leh kan thing ek lai leh mi in kan sa keuh keuh lai min rawn pan dek dek tawh, hret hret kan inher hret hret a. A zawh nih kan hlau nghal der mai ni thingtlangah engvang nge retheihna vang a ni. Lutuk zpm pawh amah chu sorkar lai hlauhna a tling leh mai siang a tih te. Mnf pawh kan ṭan lutuk a tleh dan hi chiang tlat. Chuvangin mnf hi hmaan atang lo ni tawh mai la ngawi hrih phawt ang. Chu retheihna chuan kan thinlungah hian ngaihdan leh ngaihzawn zawng pawh sawi hlei thei loin min awp bet. Chutiang ang reng chu ni se min ti pawl hi an awm angem aw tih turin min develop duh miah lo sorkar hi an awm thin a. Chutiang ang chuan kan awm reng chuan an thinlung chutiang anga dawihzepna na na chuan kan han vo anga inthlan dawn a, kan sem tur te kan han pe phal lo phawt anga, inawn inenrawl phawt loh chuan te kan han ti anga, a nih loh leh kan han cancel leh hmak bawk anga kan duhzawng an awm loh chuan kan mipuite hi an rethei tawk a, anmahni pawn duan thlang thei lo tih hi Party tam tak lo sorkar tawh te hian an hre lutuk. Chu tlin ngawr ngawr theihna politics leh policy avang chuan ram hi min awp avangin inthlan dawnah ngaihdan pawh kan sawi ngam lo a nih hi. Ani leh ram ropui en ta che, CNN, BBC tih velah America ram inthlang en ta che, tunge i thlan dawn tia kawtthlera nu la tlangval an zawh leh pitar putar pawh Trump a chantu chuan kei chu Trump party ka ni. Biden a ṭantu chuan kei chu Biden party ka ni, kei chu Democrat, Democratic party ka ni, kei chu Republican party ka ni an ti a. Tumah in ngaihdan pawh ka nei lo tih leh ka hmai sensor rawh tih leh hmai hup ṭet ṭet a aa ka sawi lo mai ang han tih an awm lo reng reng. Engvangin? America ram mipui hlawh khu thla khatah chawhrualin nuai nga leh singhnih a tling tlat. Mi pakhatin nuai nga leh singhnih hlawh angin an chhut. Israel ram Mizoram tiat lek a lian mipui nuai sawmkua pakhat awmna khu chawh rualin mi pakhatin thla khatah nuai hnih leh singli leh sangan hlawh. Keini ramah erawh chuan nilengin pachang nuchangin thlai thar vang laiin kan inlak ve viau pawhin Tlaiah kan rawn phur u aw, a hralh tur kan han tel khawm te te a, kan han chep hrang a, pakhat cheng sawm, chhehkhat cheng sawm, chhehkhat sawmhnih an kal chu a to thei lo. Cheng zasarih vel kan hmuh chuan kan lawm em em a, thiannu vawiin chu kan thlai thar avangin zasarih ka lo ka lei ve a, Pathian hi kan chungah va han tha em, kan mang an lai. Tak mai ka rin ai bakin thenawm ten min lo dawr tha a, ka zawrhna ah min khawngaih a min lo lei zel a kan ti a. Kan van ri thei em? Chumi karah chuan kan Pathian avangin kan lawm thei hram hram a, lawm lo chunga lawm dan kan zir lui a. Chuvang chuan zaninah hian Hei hi kan ngaihtuah chhuah a ngai a ni. Intodelh kan va ngai em? Intodelh tura min puitu kan va ngai em? Chuvang chuan theihtawpin ngaihtuahna seng ila kan party chuan kan rawn sem thei lo chu, kan tiam thei lo chu, amah erawh chu mi inhuan tha tak emaw, sawhthing hmun tha deuh mai han hai vengah, Hmana mi tawh kha tak tha deuh tur enkawl ngai, mahse samna te ah leh a hmun a lo zauh ve vanga enkawl zuina tura sum leh pai lo nei nih chuan nei lo a nih chuan he sorkar hian puih che erawh a intiam thung a ni. Hmunphiah huan lianpui mai siamna tur i lo nei a, chu hmun chu inchhungkaw tan chuan a tluka intundinna tur a lo awm lo. Chumi chu tih i duh chuan he sorkar erawh chuan i ti tak tak dawn a nih chuan pui tur che hian loan lak sak che a intiam a ni. Vawk vul a tluang thei tak, note pawh dam thei tak thin i lo ni a. Amaherawh chuan no leina neih loh avang te a insakna tur neih loh te avanga i mang ang a, i kut hmui zia leh kaltluan zia thenawm khawveng pawhin a an hriatpui che i nih chuan he party, zpm party hian I banah kaiin puih che hi a intiam a ni. Chutiang tur chuan loan lak i tul a nih pawn lakpui tur che in i tan a ding dawn. Tin, chutiang zelin sumdawnna kawngah pawh sumdawnna kawngah a kut a hmui lutuk a, thil ho te te pawh hral thei lutuk, dawr pangai siam ve chak lutuk a mahse a capital a nei lo a, sing thum tal nei se chuan khitah awm ang i ti nih chuan. He sorkar thei dinhmun a ding zpm party hian capital pe tur che in ruahmanna a siam. Chutiang zelin he bana kaih policy thawhrimna leh thlantui kan rawn zawrh hi zaninah hian haw u i bawh chhin ila, sem aiah i han thlak chhin ila, Kan bial hi sawichhiata a awm loh nan i han siam thar teh ang u tiin Parvatui mipuite thinlung takin ka sawm cheu a, tin hei hi ka tiam duh cheu a ni. Mahni khan ka rawn tiam tawh mai thei che u, mahse ka thusawina apiangah sawi ka duh. Ka lo tling a nih chuan hei ka tiam nawn leh duh a che u a ni. Contractor lian tak tak ten mi rawn tlawn nghal ang. Nuaihsang bi khawih tur ngat phei chuan tender a ngai dawn a, min rawn tlawn rawn nghal ang. Chutih hunah chuan ka pek loh theih loh pawh an ni dawn. Contract lovin contractor lova khawih loh theih loh a awm dawn. Chutih hunah chuan hei ka tiam ang che u. Ka hausakna leh ka hlawkna turin percentage awm ang vela share lak hi chhe temah ka hausak nan ka ti ngai lovang tih hi ka tiam che awn. Tin pahnihlenaah chuan pahnihlenaah chuan ka hmaa mla lo awm tawh zawng zawng te, A thawk tha ve tawk in tih hmana mite, thawk tha vak lo in tih te, thawk tha leh tawh kan tih te zawng zawng thlir ula, chung ho hnathawh let thawk tur chuan ka intiam ngam. Chu chu zaninah hian hrilh tur chu pawhin ka rawn kal a ni. Ka thinlung hmutu Pathian a ni. Rawngbawlnaah Lalpa nen kum 18 rawng kan bawl a. A duh loh zawnga ka awm palh a, kal laka a thik thu chhiatna nat zia leh mi thununna ka tawn hnem zia ka hre tawh a. In hmaah ama hriatpuina ngei a ka ti ang ka tih chin hi ka ti lo a nih chuan a mi khawih nat tur zia ka hriat chian tawh em avangin he thil hi ka ti ngei ang tih hi Zan in ei hian ka sawi nawn leh duh a ni. Chuvang chuan eiruk te hi hlauhawm asin. Ka mu thei reng reng hleinem eiru tura ka inngaihin. Radio atangin i contract che ka rawn thleng an ti a. Ka han tlan vang vang a, kha i check an ti a, ka hming ka sign a. Hmaniah hla pali rawn dah rawh tihna kha i dawng em? Aw dawng e. Tichuan check chu ka la a, bank ah dah turin ka tlan a, mahse ka ngaihtuah chhuak a, contract hi hla pali dah hmain check an in pe em? Pe lo tih kha ka hre chhuak. Hla pali ka dah em? Ka ngaihtuahna ka kal nasa lutuk. Mi haihawt ka nih vangin ka tih tawh te ti lo anga inngaihna te ka nei a. Chuvang chuan ka ngaihtuahna thui lutuk. Ka wallet ah ka dah, bank ah ka kal ngam lo. Scooty ah ka chuang. Ni thum chhung ka ak. Ngaihtuah chhuah reng a theih loh. Kan ak a, thil dang kan ti a. Ka pawisa hman dawn a wallet ka han phawrh apiangin check ka zu hmu ziah. Ka awm a ti nuam lo. Hla pali kha ka dah em? A tawpah chuan ni thum hnuah ka dah lo tih ka inhmu chhuak a. Tah chuan radio ah ka tlan vang vang a, check chu ka pe leh ta a. Sang engzat pawh ni rawh se. Thianpa, check hi la let leh teh kha ka rawn kir. Enga ti nge? Ka ta tur a ni lo. Nga ti maw? Hla kha pali kha ka lo dah reng reng hleinem. Eh, i dah lo maw? Dah lo. Aw ni tak chu a, mahse kha i hmingin Isu ni tawh tho a, la mai rawh kha chu ho tham em mai, thil tam lua nuai bi ni loh kha a ti ta mai a, ni lo, ka thei lo, ka theih loh vangin lawm ka rawn kal. Thei ni ta ni lang chuanin bank ah ka dah daih tawh ang, mahse ka dah leh dah loh ah ka confuse a, ni thum chhung ka ak tawh a, wallet ka hawn apiangin ka zu hmu ve ziah leh nghal a, mut pawh ti tui lo, kha la let vat rawh, a thlamuan thlak lo em mai ka ti a, a lawm hle a, mak a ti hle a ni, chumi ka sawi tum chu. Ka insawi fel a ni lo. Khatiang ang lekah pawh mutui thei lo. Uale Zuhawn apiang a ngaihṭha hlei thei lo chuan nuai ei ru ta ni la engtin nge maw kan awm ang le ka ti. Ngaihtuahna kha a chi ai dawn a ni. Chuvang chuan zaninah hian Isua neih ka duh zawk tih inhlanna 2004 July ni 22 tlai dar sarih a Mission Vengthlanga ka concert dawn a, rosum zawng aiin hausakna aiin ti a ka inhlan tum a, hausakna ka vui liam kha tun thleng hian a la pangngai reng a, eng zawng pawn lo mla in. Ka kutah hian contractor te sum sawh tur emaw, unit emaw duhsak deuh emaw, block emaw hruaitu ten eng emaw chin ah contract an lo khawih a nih pawhin ka hosakna tur hian hosak thut chakna avang sum lak hi ka nei ngai lovang. Chu chu keimah leh keimah ah hian July ni 22, 2004 tlai dar sarih a ka inhlan a, ka inhlanna hausakna ka khen beh kha vawiinah hian a la pangngai reng a ni. Tin, chutiang chiin ka hnena awm reng tiamtu kha tunah pawh a la pangngai reng a ni tih ka chiang bawk a ni. Tunah kan zavaiin kan rilru leh kan ngaihtuahna te seng ila, dikna in kan bial chhungah ro a rel a, kan zavai atana naktuk khua a lo en theihna turin kan thusawi zawng zawng te kha Lalpan kan zavai tan mal min sawm sakin kan thinlung chhunga duhthlanna thianghlim kan nei a vote kan thlak ngei theih nan Pathianin malsawm mawlh rawh se ka lawm e.